Mi tam tak chuan kum 30 i tlin hnuah i hna i thlak thei hleinem. Chutiang kum te chu dinhmun nghet tak neia i din hun alawm. Kum 35 i tlin hnuah hna i thlang chauh thei lovang. I hna tur ngaihtuah fel vek tawh tur zawk a nia. Awhaw, kum 38 i ni tawh kawppui la nei lo a maw? Engtin nge i nun i hman an ti thin. Hetiang ngaihtuahna hi tu hmuh chhuah nge? A ngaihna ka hre lo. Mahse hetiang ngaihtuahna hian mi tam tak ka titipui thin te chu a ei chhia a. Mi tam tak ka hnena lo inpuangin, Jay, tih ngaihna ka hre lo. Ka inthlak thei angem? Ka la thei angem? Tiin min zawt thin. He pa hi tunge a nih rin? Tuna a nihna a neih hma hian PE teacher a ni thin a nih chu. High school a sports teacher he nu ve thung hi le. Kar hnih chhung telemarketer a ni a. He nu ve hi mitthi vuina director ni turin a va dil ve sin. A mak dangdai. Tunlai khawvela kan buaina chu chhungten kan chunga an beiseina hian min zim buai a. Kan chhungte thawhchhuah te, kan farnu leh nuṭa te beiseina hian. Ka seilenna chhungkuaah chuan doctor emaw lawyer emaw i nih loh chuan mi hlawhchham i ni ang. Khang duhthlanna pathum chauh kha kha nihna pahnih ka nih loh chuan mi hlawhchham ka ni ang. Ka hlawhchham dawn chiang sa a, a nihna takah chuan ka hlawhchham a nih hi. In hmaah mi hlawhchham nia ka rawn din tak hi. Kum thum chhung puithiamah ka inlet a, hna tha tak tak, business school ka zir chhuah hna min offer te pawh ka hnawl, ka lu ka ziat kawlh a. Puan ka sin a, gym kal miah lovin kum thum chhung inah ka tawm. Chu thil ka tih chhan chu khawvel khawih thei tur thil eng emaw ropui tak ka tih ka inbeisei vang a ni. Ka nuna ka thil tawn ropui ber a la ni bawk. Puithiama in leh baka an thil min zirtir chu dan hnuaia nun loh chu a ni. Mi ten ti hian min ti thin. Kum thum hnuai lo kir leh meuh chuan hna i hmu ngai lovang. Puithiama i in leh chuan mi ten an hmu maksak kum khua tawh ang che. Tu hmeichhia mah in an be peih lo ang che. Khawvel i rawn hmachhawn leh hunah chuan sap tawng pawh i hmang thiam tawh dawn em ni? An hmu mak khawp mai. Kei chuan a, puithiam te pawh sap tawngin an tawng ve tho alawm ka ti mai a. Kha duhthlanna ka siam dawn khan thawm bengchheng min tibuaitu an tam khawp mai. Tuna kum li chuang puithiam ka nih tak hnua nuihzat thlak deuh chu ka nuna hun nuam leh ropui berah ka cheng mek a ni tih hi. Tin. Danglam ka duh avanga ka duhthlanna siam nena tehkhin phei chuan a mak a ni. Hun tam takah hian kan kova beiseina tla chuan thil pakhat chauhah rilru min pek tirin kan nih chak ngawr ngawr kan ngaihtuah a, tunge kan nih duh ni lovin a chhan chu hringnun hna zia bik a awm lo. I thatna i hriat a, i nuam tih zawng i hriat a, chuta i theihna zawng zawng i hnawh luh chauh chuan a ni. Mite chuan, I tih chak zawng kha um zui rawh, an ti a. Ni lo, kei chuan i tih chak zawngah khan i theih tawpin intu lut rawh, ka ti. Thil eng emaw ti phur em em tu che a awm a nih chuan, Kal la, a tha ber va ni rawh. Course va la la, a tha ber ber hnen atang zir la, zirtirtu kha i tih chak zawng a mi ropui taka siam thei tu che va zawng rawh. Sawi chhiat i ni ang, mahse, nangmah a i thil hriat ngai loh thil tam tak i hriat phah dawn a ni. I nihna kha khawvel ina a mamawh nia i hriat nen thleng suh. Khawvel hian nangmah ni turin a mamawh che. Kum sawmpakawmi chauh ka ni a, ka rethei hle bawk. High school a ka bialnu ve kha ka hmangaih em em a, hneawm khawpa inngaizawng ang kha kan ni. Sikul te kan kal rual a, hming kan ziak dun a, sikul kalkawnga U-Haul te kan inhman ṭawm, dorm khatah kan cheng a, class kan kal rual a, tuk thuan ei turin kan kal dun bawk a, kan pahnih bawkin class ah kan let leh ṭhin. Kan pahnih khan kan inzawm emaw tih mai tur kha kan ni. Hmangaihna ah khan at thlak khawpin kan luang liam a ni ber e. Tichuan college a kan first year kum chanve kan hman tak hnu chuan beer chu a hmelhriat ve ta a, mipa dang nen zan ngai chiah a. Tichuan min bum ta a ni, ka keh chhe vek a ni mai. Sikul ka kal mumal tawh lova, thil ka ei mang mang lo, ei lo ang vel ka ni. Lehkha ka zir lo tawp a, khawvela thil thleng kha engmah ka ngaihtuah tawh lo. Khumah ka mu deuh tawp. Mahse, kum tam tak hnua ka hriat chhuah ve chauh chu lehkha chhiar hian ka nun a thlak. A chhan chu lehkha kha kha tih lai pawn ka la chhiar reng. Engkim paltlang theia min siamtu a ni. Tichuan school newspaper hi ka la a, kan keu parh a, phek khat tlat hian fakna a lo awm a. Beach var nalh tha tak, tui leh a bul vela tum thing hring nghalh awm teuh nen. Chu thlalak chungah chuan Escape tih hi a lo inziak a. Zirlai naupang nipui lai hnathawk tur atana mamawh an ni a, chutah chuan tlanchhiain ka kal ta daih a. Zan khat chu min dawrtute kan thlah hnuah kei leh ka thianpa Kevin-a chu car-ah kan chuang a, darkar khatah mel 85 vel kan tlan ang. Chutah, tukverh vel atang chuan thli a rawn thaw lut heuh heuh a, khatiang thli vawt nuam lutuk kha in hre tawh mai thei. Tichuan kual kan thleng ta a, darkar khata mel 85 tlanna chulai kual chu ka nun thlak a helai hmuna min dintirtu chu a ni dawn a ni. Kevin chuan nghet taka vuan chungin inchelh nghet rawh a rawn ti thawt a, kan car chu a sir zawngin a tleng phei ta. Muangchanga kan hmuh ang hian ka awm a, Kevin chuan kual dik thei turin theih tawpin steering chu a kuai a, thawk leh khat a ri ta bur mai. Kevin chuan hlauthawng takin car atang khan rawn chhuak rawh a ti ta chiam a, fiah lo riai ruaiin ka hawi a, car windshield atang chuan ka chhuak ta a ni. Ani hetah lo au chiam chiam a, ka chhuah chiah chuan ka taksa thisen awm nuaih te chu ka hmu a, muangchanga en thlain ka hlu ve reng reng a mi tiin ka ngaihtuah a. Ka nuna ka hmangaih em em te ka bula an awm lai ka mitthla tan a. Ka hmaah chuan birthday cake an chhawp a. Ka nu in hla chu a han sa tan a. Ka bul lawkah ka unau nu nui chunga pipu lo uai mai mai chu a awm bawk a. Chu chuan ti hian min ngaihtuah tir a. Tlang takin rilru leh tih tak zetin a zawng zawngin ka hmangaih em tih hi nge nia vawikhat ka inhliam avangin ka hlau a ka insum. Ni khaw hre lova ka tluk hma chiah khan thil phe zawk ka hmu a, thil tle neuh neuh eng emaw thisen in a rawn phet ka hmu a, ka hawi chhuah phah ta. Khami zan khan thla eng mawi lutuk tak mai hi a lo eng a, chutah chuan keimah ah eng emaw hriatna ka tha vek dawn a ni tih hriatna hi ka nei a. Chung lama mi khian nunna golden ticket min rawn hlan ni mai hian ka hria. Ani chuan rawn ban thla in, Kha le ka fapa, i la dam a, i hmangaih leh thei tiin i pawimawh, mahse sana hi a chek reng tih i hria anga thih ṭepna aṭanga fuihna kum 19 mi lek ka nih laia ka dawn a nih chu. Miten engtin nge i hlawhtlin em em theih tiin min zawt a, ka chhanna chu thihna atangin fuihna ka dawng tlat alawm tih hi chu chu malsawmna a ni. Mi tam zawk hi chuan kum 60 an tlin hma loh chu an chang lo. Kevin leh kei kan la dam, heta ka la awm reng hi ka pal tlang thei. Mahse thil pakhat kha tih hun laia mi ka lak bo tak chu kha hun leh zawhna te kha a chhan chu ka hre reng a. Ka dam mek laiin ka ngaihtuah leh thin. Enge kha kha awmzia tiin. Enga tinge kha tih hun lai khan hlim lo deuha ka inhriat tlat ni. Nge nia, hun tawpah chuan thil ropui tak a awm ang a, chu mi avang chuan ka hlim lo em ni? Ka hriat chhuah tak chu ka nun ka lo hman dan avang leh ka zawhna neih te ka nunpui lo tih hi. Khang zawhna te kha ka nei tih ka hria. Ka nung em? Ka hmangaih em? Ka hlu ve em? Khang zawhna te kha keimah ah ka teh dawn a ni. Tichuan, min zirtir tu hlui, Wayne Dyer-a thil zirtir tumna, thil tih theihna chu ka nei dawn a ni. Tuna thawk i han lak hak te kha. Kha nun i nei kha malsawm i van ni tak em? I thaw thei kha malsawmna i van dawng chiang em? Kha khan i chhungah neih i nei tih a entir a. Thawh ve tur chuan i thawh chhuah ve ngai dawn a ni. Chumi atan chuan i pe ang. Hma i hruai anga tin i hmangaih bawk ang. A chhan chu i chhungrilah khan neih i nei a ni ringawt lova, nun chhan i nei a, i hlawh chhuah ngai mai chauh a ni.